mizo nun hlui pasal tha bung som pasarina kumpui sul alo vei meu chuan zo pui khuwa po bel tu an nei bel ve zela khumzial pasal tha nang zaka male a ho te lo tu dai thei khuwa an ni na chu lu sei khuwa thang chuakin chumia wang po chuan pem thar an nei bel zel mai ni inza thum khuwa chiar ngam an lo ni chho ve ta der mai zo pui lalina chuan lal le upa te chuan zu khon lai chuan u bai chuan hei pem thar kan nei chho ve reng maya chung tin chang bu hak zel reng ai chuan chung pathian mal som na zara kum thum chung bu za thar kan lo ni ve reng to a bu za ai hi kan ti ve mai do ne moni le ti in tlarung takin thu aron kam kewa lalpa lal sang lena chuan e khai chu tiangai ti thei phot chuan awarem chang don ve nang ni chunge nge sa ni se khotla min barngun mol boxi kan zo pui ti moi tu le tinuam tu chung ni hi in lo tin ber mai ni hi aron tia pu baya chuan akhaya kan lalpa thin hi engkim mai hi izar le irorel thiam wang te le rin ngam ini awang alo thleng zawk ani alom alo tia upamin pusuak chunga chuan chu tun thal chho chu bu hum chunga kan cheido da ni mo aba phurom to ve ti in aron tui nia bu za ai hi kumthum chunga bu za tharza thinin an ai thina bu za voithum ai thei chu mizo sa khuwa khuang choi nen henin tuka ngai ani pial rala fai saring tur anni bu za ti hi phur za chuang thar soina ni phur khat hi chin thum le chan ve ne na in tuk vel ani pubaya bu za ai ni tur chu alo her chuak ta a zinga tang chuan ramte de thian ho chuan lalmola bu an chung vum thur maya tuk thuan ai khama chuan sadot le pubaya chu pubai te na tang chuan pui thu theiang ber chuan an ron chuaka lalmo lampan chuan anin zui chhota sadot chuan binga zu tuitling akenga haite aron thiat tel wanga pubaya chu sadot nuwa zoidam dapin aron kala kol nam tle em mai le shiamel em mai aron lek ko wa boka an hnunga thenam khoveng pa hoin an zui boka lalmual an thlen chuan lal le upa ho lo om ho le an mani zui tu te nen chuan an bu chhun chu an han kal tham hloma sadot chuan binga chang chuan haite in zui tuitling chu an suaka tlem an huama bu chu an phu sera thu aron cham chuak ta a sa khuana lam shima chuan bol pu ni lovin sadot vek ani kha bol pu chu soile soihnu ram huai emo huai an biak na tan chau ani thina ni panga honge chung pathianin maltin ron some van rang karalengin mal ron some ka sathawin lomna karon thlen le bu za ai tu hi siam tuin lo changang che pibiakin lo changang che pubiakin lo changang che tin sadot chuna chamta sadot chon bingami zu tuitling chu haite chon an suak le a bu chhun vum chu an phu le senga heti lai hian pi moi chu thomnu tha le moi berin belin lalmola chuan tlangwal hovin an ron zon chowa asira chon dukima ho chuan a then an ron lam chho ve boka a fiam thu zonga lam chhawan ni boka mi pui zui tu te chu an tinui dur maya dukiman du lai moi te ison kalo pai tia bu za ai tunu pi moi an au fiam vel phei chuan mi pui chu an lo ho hluwa maya lalmual an thlen chho chuan rimoi tum tu ho le dar khong vo tu te an lo ring thap to a rimoi chu an tum chan tanghala dar bu chuan hla ron tuma mi pui chuan zain an lo chhona bu chhun vum hrula chuan nula rualin bu zai chero ngei mai chuan an lam thupa dar khuang atu vu hlur reng nen mi pui chuan bu zai hla an lo sarwal thupa bu zai chero an zo hnu chuan mi pui zong chu in kai ko kualin bu chhun vum chu an hual pu ta hela hi sir son painan sa fangza som kim du wanga
thingparin ngan bang dop thulin kilo chon toy nang wangin jing tinte dai do in to tire hitum atum na leye sumtual ka u leinan chelo rongal pai kom phurine lai thome tin phur emin an lam kwal ngata bu zai tunu pimoi chu khon bolu panu puite chuan lo puin zu tuitling le sial sa an lo bat mol hloma tlai taka lo hrai khan tum berania an lam kwal na tang chuan bu za ai tu pu baya chu ron chuakin bu chhun vum chunga chuan an lona akol hnam chu an vai vir fuwa ti hian a cham ve le ta a konge keima van noi thang pa kaninga ye ka chunga kan lal tele ni thla le arsi te chau an leng ani chumu van lai la chon ka thal fang atuar zo si lo pachia le har sa te khan ka bu thai puak hi ron rut ro vok uile ar te khan ron tlan ro ti pa chuan bu chhun vum chu a thai sura chuti lai chuan pachia le har sa pem thar wa san lave man lo ho chuan bu chu an ron rut bor hloma lal le upa te po bu chhun vuma chuan han ron lona an ron thai ve bor hloma rol thar rol chuan bu an ron chhun bel zel bok nen lal muala an ri hut mai ni tlai lam halo ni chuan bu za ai tu te in lama chuan anin oi liam thlavut vuta roi pui che in a chhun zom hala bu zai tlai lam roi pui che hi chu ei an tam lutuk ngai to lo thung chhun lama an tlai wang po ani mai theini zo pui khuwa chuan wang lai hun mang chho mek zela an khoin lung rol na chuan ra tha a chua zela tlai lama lo ni to hi chuan kot chua la do cham ri hriat tur hi om reng em thei hialani mei thai patung om lo nei na po hian an rapa sarep tul liam tul nga vel hi chu om reng thei tlat hian an khoin lung rol zia chu atar lang chiang le hian a hriat ani chung hun lai chuan lu seilal te in mu khom a tul zia khotina chuan a thang kuala tiau chak lam thum zial ho thlang tlak ron tum ve lo dan angai thu a thang kual na sabok nen zo pui thim hul wal rol te po chu an khodaya chhun zanin nun chan an zir lui maya zan lama chet dan hi an zir ngor em thunga ngothim hnuaya anan mai mi ching wanga anan men le hi chuan thingthlavar eng mang tangkain thingkung le leya du thalin an che thei thin ani wa san lak ala hun lo nen ram chua le nun chan zir chu an na berania chutia anin zir tlau lai chuan samtlang palain zo pui khuwa chu aron thleng ta zo pui lalina chuan samtlang walupa pa lira chuan ti hian an soi tan ngala samtlang tlangwal khwal pang zinin chanchin an ron hondan chuan sai lo lal van hnoi lenan apa thuro chiangin chaklam chiau ral rum zel ho thlang ron tlave tur dang turin chak anor meka chiau luya apasal tha wana pa hovin an lo dang kir to kum hlui lama min ron run tu te po kha lu sei ho thlang tlak lo dal ve thin ron erlet an lo nia tuna hian an ma chhop zinga kan tel ve tange ya kan khuwa samtlang rongot hi chuan kan hu phur ru khop mai khuwa milo ven pui turin kan ron cha o rongot cheuni ti in an soya lalpa lal sang len chuan o an thian khara lu seiram hum hal tur chuan kan thei top kan chua angai renga sin helai ram bak hi kan ram ti tur kan nei to lova kan thla te thlenga lung muanga nom theina tura mala ko hi kan ti mak moni a han ti phota midang chuan a tong le chu han lo ngai chang thapa samtlang lam tenen chuan ule naw kan nia palai khera rong kal lo po hian mei ron de tula kan ron ho pheile mai tur aron tia samtlang walupa pa lira chuan kan la le upa te pon an han rel ve viau takna in meide ringota ronin auna tan chuan tuna buana tok zeng kan ni box si lawa an hre dewani aron tia khon bol le walupa le pasal tha ho chuan an han rel nak ta atu ka changa fun pui ngal mai chu an rel ngala zo pui thim hul pasal tha rol chuan min ron bei mai ngak lawa han bei masak chu an keu thlu tarup mai le
sam tlang lam pawh chu atuk lama chuan hawn zai an rel ta zo pui khua chuan fun pui chu an er ta tluk tluka duang thala an mamo tur an nga chuan che chuak tur chuan an in peita heng hun lai hian chiau ral thum zial ho hi an sang em a chiau hnai deuh khua chuan zan lama tlangwal leng rei deuh te chu an phila nu zun zung te pawh an lu an la zela zana te hian in chunga an lona in chung di chu kewong in fangra an thlaka mihring om lo an hre theia mihring anom chuan fein an thil pawk zel thina heng hun lai hi lu seitan chuan hun thim zual lai ani nge yang chuti lai chuan chongtlai lal ni kuala chuan lu sei khua thu than kual tirin chaknor tu rengin ma ni khua an erlet hlau chuan chongtlai khua min chal zel turin atia fun pui an er zo chuan zo pui lal le upa te tlai tin mai hian lal lu ko pui sanga chuan ramut hun that thlirin an thu far renga tlai khat chule an du le cha dang chon muta thla ron de chho chu avei lama arsi ron de tawa wa mai le ramut hun tha anita thade ding lama on chuan chem a choye veilama milu a khaye an lo ti thina ni zan ria ei khama chuan zol buk chu an hriat tir tanghala zol buk a chon ram motur chu walupa khama hoin mi som thum kal tur chuan anin ruat tanghala chung zinga chuan ramte te thian ho po thlan zinga an tel kim leni zo pui khua rol rala ram motur te chu lalmola chuan an ding khom thapa lalpa lal sang lena chuan zo pui kho tuiliak ngei main kan unaw lu sei khua mangang pui turin in chuak dona thian chan thi ngam in ni zia han tlang than tir ula khoi hmuna po zo pui khua in ni thup ngai suang cheu tan lu sei pui khua then khatin an khobila do langam lova chongtlai lal ni khola khuan in chal hi in lo hanin tong ani pon tuma handem suang cheu khodang ten nep an ti tur angin han om lo la an ni khua kha tiaron fak zui ngei turin in ron hodonia tuma lu hlau lo kir le thep turin inin peizon zel donia tluang takin dam takin le tin ramutur ho chu athla tanghala ramutur ho chuan lalmola tang chuan kot chua an pan hala chutia an pan lai chuan an chung lama chuan bong pui chuan ram lau chung chuan kot chua lam pan chuan a thlok phei ve boka kot chua an thlen chuan walupa khama chuan kachunge bong wapi le nemziar mar in chon chi mo ram tha e chon tange ye chiel hian tha ol kawa liawe anti wanga kalzai relin lam tluang chu zo pui thim hulwal rul te chuan an zo ta thap mai le pan mo lem lo chuan kal zelin tlai lam be hliang mun hun vela chuan sam tlang kho khul chu an thleng ta kul veng tu hna chuan lu an han dila kul kong khar chu ron hon sakin lal mual an pan chho zui hala lalina chuan wal upa khama pasal tha rang chhuma ramte le rang thanga te chuan lu an han dila midang te chuan pona an lo ngak thapa sam tlang lalina chuan sam tlang mi khwal te zinga pakhat chuan ding mewa thu a soi chu sam tlang lal le upa wal upa le pasal tha te chuan an ngai thlau luk hle ti a hriata lu sei lalte in lung rual atul zia le keimani in do ban sala cheural rum zial ho thlang ron tlave tur lodana tul zia te cheu hnai lu sei khuaten an torna sat to zia te chu war takina soya chhun lama mu tur anom lova zan mit an nei moti turin an ron che chuak le thina lu kan chana sa to hle ni ati lai chuan lalina chuan lu ron dil thom omawang chuan ngoi le phota tlangau pa chuan lo chhonin zo pui wal upa te le pasal tha te chu an ron lut ngala an ni ho chuan tol lo puan an ron vek mai boka sam tlang lal pa rozi ka chuan e khai te hlol cheu chuan eng thulam nge ni ti in alo chhon hal thuaya tlangau pa an chola halange ha zu kha han zu ngal te aron ti zuya walu pa khama chuan engdang ni love hei chiawral thum zel ho rol ralin an chen sa ti kan lo thria zo pui thim hulwal rolten kan unaw te pui turin kan han ar khothim dai chu ave ngot to nani ti in alo changa lal rozi ka chuan
kan thuk hel lai hrilok ang hrim chuan hei lu sei khua te tan remna palai thukam liam kan lo ngai thla meka thut mun han rem fel ve ula han ngai tha chun zom ve ngal ro halo ti ngala taka hei lo thleng thar ho hi zo pui thim hul pasal tha ten ni hi khalai thu kha rumzel pasal tha nang zaka malukhai tu ram te ani kha anni hi chu lu sei fa te in sui khom tura mala tu ten ni ti in aron mel hriat tir ngala sam tlang mi khwal te zinga pakhat chu ron ding chuak le ngala ke hi ro thanga kania sai lo lal lulan thlan ron ho an rot ma kha chuan kan khoming kha zo pui ti ni thina ma se tu na chon sam thang tin hriat kan hlo ta zo kani ati pa chona thian te pathum chu a mel hriat tir ve ngala cheural rumzel hawen thlang tlak an ron tum ve thu le lo dan na tul zia te cheu shu ta lu sei khuwa te tot na sat zia an soi chho chu ram te le sang thanga chu thin rima wangin an beng sen ram to a soi zo meu chuan walu pa khama chuan min lo hre thiam ula hei ron khwal pang pel mai ai chewin kan ron in mel hriat tir chewa ngai ula kan naute pon lama min nga kho po an ngai a thato lowang chutialu sei u naw puite mut mu po tu athangam lowa anom lai chuan ke ni po mu mai man kan ni to lo chu ti hian kan kaltlang mayang cheural rumzel ho chuan zan mit an nei ni poin zo pui thim mulwal te laka enge an anang ti lo hremol ro se ti pa chuan kong kalampan arul ngala midang te po chuan zui chuak ve ngalin lalina omve dang te po chu an ron chuak ve ngala sam tlang lalpa chuan chuti vut tur amoni le zanin te chu in ria ka nga naktuk lama kan tlangwal ho hruai veng chu kalo tia sin ma se dan rual ini silawa aron tia pasal tha rang chuma chuan sam tlang mi khwal lam chu hoin zo pui thim hulwal rolin cheural rumzel ho chu an pel ve don ti in lo soidar ve don nia tunge zan lama che thei jok chu a hriat mayang ti in an cha zui ve ngala zo pui wal rol chuan sam tlang khuwa chu an chua san zui ta kalpa chuan an thu hriat chu midang te hril kwal ve in zo pui wal rol ho chu thinrim na chun ron tuama man mo tak chuan an kalta pura zo pui wal rol te chuan cheu hrut khuwa te chu tlo kwalin zan som lai mai an thang ta cheural rumzel ho la chuan thom an nei thei der mai silo an khotlo piang chu rin hlel om deuh an hriat chuan an khobul tlang sang bera meiron de turin an ron zela en thlatu mun sang an da zel boka an du le tumang chuan rem chang an mu thei mai lawa in buat seina hun tha an nei pa zel thei thungani cho me zong ho chuan vom thiang an mu fuwa an kap lum ve hlau maya chuan vom thiang ka tum chuan ngai dan maksak deuh an nei pha an vun chu an lip ta hala zan som pathum na tlai lama chuan thil hriat thar an nei ta rumzel pasal tha song ka male vung chela ho na hnuaya chia khon turin lu sei khuwa an ron pan tian hreta zo pui wal rol chuan chulam pan chuan man mo tak chung chuan an thok chuak ta hala an tum le du dan ang tak mai chuan dar khuang muala an ria buk sual chu an han muta mai renga cheural rumzel ho chu an thla mong em ani ti hriat tak hian thom dim po tum lo chuan an chiar nok hloma chuti lai chuan zo pui thim hulwal rual chhun le zana chet boina nei mi lovin an bi thareng ti re an threlawani zo pui wal rol ho chu dar khuang mual marlam rom rei deuh laia chuan walu pa te thu ngai changin an thu khom thapa unaw mel hai ti hun om vela chuan patling laumang ang aw rol aron chuak ta ru mai walu pa khama chuan pa pui le ho da chu an wa che ma vele aron ti chuak supa pa pui ho na hnuaya chuan tlangwal pariat vel chuan en thlak na an bei me ka rumzel ho chome zonga tla fal deuh ve pa chuan an thli thlai renga rumzel tlangwal pani thangtung khe pa chuan an ti bora an bul loka chuan savam niom tak mai hian aron ve phei mek ti reng an hrelawa pakhat zokin thangtung an kit thlu chia chu savam niom tak mai muldur chuan aron manta rumzel tlangwal chu mangang zet chuan a aw ta ruwa a ring ru tliak ri rop ri chuan a zui ngala a thian pa chuan man ruwa chu tum chuan an silai tun na lama chuan a tlan ngala an silai tun na bula chuan savam niom tak mai hi alo phun bula thim hul ram chunga ri in tuma
in chak lo khopang aron tia chu rumzial tlangwal chu an buk lampan chuan manrua chu soilo atlan che phei ngala a hnung zanga chuan savom tin chuan aron ham kak tuai zui ngala buka chuan avalir lut ngal hlol mai athidang zui ngalani tikhan bung som pasarina kan lo chiar zo le tareng mai ngai thatu zong zong te in zawai chunga lom thu kan soya min lo cha sak le theu turin kanin nge nani hun man nuam le vek ule